ole ka channel viewer te in sawain che baile vek ole voina hian data heklu tuk data solve dan kan ron zero ho le anga chumi chu whatsapp ani anga chuan thil toy te thuma lek kan lu nei le lok ange ka channel chante hau nar ti kha visual then khatin min lo report sak awang video karon up thei don lawa hei hi ka channel thar ani dona in lo subscribe le vek anga chuan in lo share le bok anga chuan a thain ti chuan in lo comment le bok anga chuan i lo enter ro ro ani chuan bell icon kha khonga in mi lo me sak le theuh anga kalawm hle ang chuan kan kal bop mop tonga chuan whatsapp a khan an lut la whatsapp a ilu nuwa khan ta hian i lutang setting ai kalanga chuan uses and data in i lutang chuan ta ni lutang kan lutanga ai on lo tur ni off vek tur ani off kan off vekang ama lo in download thin data ni tin kan ona ama lo in download thin kan off don ani kan off vekanga chuan a hnoi pawh hi kan ti vekang chuan network users a in kan lutanga hei hi a tam lutuk chuan phone te a muang theia hemi hi hnuai berah ani in roll thlanga chuan hei hi ani a ta in lutanga reset tih hu in hmet mai ang ole ka channel i lo en awang kalawma ka channel thar hi lo share dar vela thai ti chuan lo comment ve don nia kalawm e